Vauthla chawhnu her a ni a, khawvel mite tan chuan ral lehlama ṭuahpui leh vau par mawi tak ten lung an tih len lai leh keini ang hun chiar zualin tuivang leh khawlum ka sep vel laiin hun hnuhnung chhuan thar te tan chuan kan hruaitu hmasa miten Pu Khuanga an tih chu kum 70 liam ta ah khan pindan lehlam a lo lawi ta a. Kum tam a lo liam hnuah erawh a fanautu chuan Lalruat chhuan thar ten a vahvaihna sul hnu chhui chhuak turin pindan dang a her liam thla ah ngei hian tawturawt rimawiin min thlahin beiseina awmze nei leh phurrukna nen valrual ten min vai liam a. E khai, awm mek tun hun hi eng hun nge? Hmangaih ram hawngtu. Eng lam nge in hawi dawn? Eng nge ngai leh tul? Aw, kan upa Sangmuaia'n hun serh min hmansak turin i lo sawm ang. Vawinia hian Lalpa nangmah venna Lalram kawngpui zawh chu ka chhungkua in maiah hian lo leng sela kan duh a, tichuan Lalpa kan kalna tur kawngah te pawh nangmah min awmpui kan duh bawk a, tichuan kan hun man chhan tur leh kan kal chhan tur chu Lalpa nangmah vanga kawng sual tawh te kan hruaitu ropui te Lalpa vawiin Ka zahpui thei lo ve Lal Isu. Sawi leh ril thang vangin a chuai hlei lawng e. Chhim leh hmar thlang chhun a zar dur mai. Ti a hla a a lo siam tawh angin Lal hming vanga hnehchhiah leh ar ang vaihna khua reng a rei ti a chhim leh hmar thlang lam thlenga a lo vah vaihna sul hnu chu Kan rawn chhui ve dawn e. Lalpa hmangaih Zofate, Kohhran dang kan unau ten in zai lo duh ula, in vangkhua ah chuan thar leng rual ten nun chan kan rawn chheu vel dawn a. Lehkhabu thianghlim Bible pawn in hmangaih tawn turin ni min beisei fo ni. In hriat than loh chetzia kan rawn hmang fo dawn si. Keini. Thingtlang kilkhawr atang chuan in nun dan zau nun che mawi te kan rawn entawn ve dawn che u nia. Keini ve zawng kan Lalpa Isua tlanna lo kal zelin chatuan number a zawm fel theih nana Lal thuthlung phurtute tu leh fate ve mai kan ni e. Aw, kan hun a tight deuh hlek dawn a, hmanhmawh deuh zel ila. Aw, hei vawiinah Lalpa Kohhran thar, Lalruat chhuan thar ten hmangaih ram hawngtu Lalpa thuthlung avanga an vahvaihna chhui chhuak turin hei zawng hi kan lo kal a, tah chuan helai lam chhip hmunah hun serh tawi kan hmang lawk ang a, chuan kan kal leh ang a, thiak velah zing chaw mahni buffet te kha ei tura inring ila, tah chuan hun kan hmang leh ang a, vawiinnia kan theih chin chin kal tum a nia, muang chang lo tlang ila, hmun danga peng kawi lovin tute pawh kan hun hmang hmanhmawh deuh turin kan insawm a. Driver lam te pawh aw kan program kan chhiar lawk ang e. Hmangaih ram hawngtu, Nunhlun zirna sikul hawngtu, Pu Khuang tu a vahvaihna, Sal number chhui chhuahna program hun serh tanna tawngtai Upa PC Laibata thusawi turin Upa Sangmawia hla kum sang tam a lo ral hnuah vawi hnih thusawi nu atangin hei chu a thei thei lo ding mai dawn nia. Hla Lalrorelna thar tawngtai rualna aw kha zawng kha tunah Upa PC Laibata lo sawm nghal ang. Ule, lo sawm nghal ang aw. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu. Vawinia kan hun sarh te hi va ropui em? Nimahsela i mite hi heng hun hmang tur hian kan va te tehlul em? Kan va tling lo tehlul em? Kan hun hman leh phei zel turah te pawh uang taka kan tih zel theihna tura boruak tha min siamsak zel turin chu chu khawngaihna leh inmalsawmna kan Pathian ropui kan rawn dil a che. Amen. Kan ding ve nghal mai e. Hei a tute pawh hian kan kalchho chu kan hre theuh ang a, kan hruaitu ropuite Ram valna ah kan kal dawn a ni a, Lalpa mihriat an nihna ang ngei a, Lalpa zuitute mi hei zat kan lo kal thei hi a lawmawm a, kan ngaihtuahna te kan thinlung a lamah ro a lamah hawhila kan tan hian ro thil dang a ngai dawn lo a ni. Chuvangin Pawimia hian kan kalna kawngah hian mihringte, mite kan kalna khua ten a min hmu a, mawi lo sawng ang khan tumah awm lo ila kan kalchhan Lalpa chiah zawk khan kan taksa leh kan theihna zawng zawng te hmang turin kan insawm teh se. Tunah hian kan sawi ve duh chu he lei lungluahtu Lalpan a duh taka a siam lei mihring zawng zawng te zingah a bik takin Mizoram mihring mipui zawng zawng te Lalpan hmangaih loh a nei hauh lo a, kan vaiin min hmangaih a. Tun hma kum 2025 piah lamah khan Lalpan a duh taka a siam lei mihringte a hmangaih avangin a tir a, Eden huan atanga hnawhchhuah ni a, tuna chin chu inthi inthi tawh ang, inthla te thlengin inthi zel ang. Tihhlawhtute nun leh theihna tura kan Lalpa Isua thlarau lam nunna kan chan theihna tura Lalpan van atanga a rawn tirh Pathian nihna neitu lei mihringte zingah a Fapa lo kal pawh chu a tirah chuan miten duh lovin Kraws lera kheng bet rawh a thi tur a ni tih a hlawh tho a ni. Chutiang bawk chuan hun hnunung chanchin kha Gospel thar chanchin chatuan eng chatuan number Chu Lalpa thuthlun lei mihringte zinga lal voh bik Mizoram chhungah hian chu hun hmasa hmangaih ram hawngtu meuh pawh chu Mizoramah hmun leh ram nei lovin hlawhchhuahin awm mah se Lalpa a thuthlungtu zawk thuthlun chuan he kan Mizoram mai ni lo khawvel hi a deh a deng chhuak dawn tlat a. Chuvang chuan vawinia hian Lalram kawngpui zawhtu Lalruat chhuan thar ten Sal number chhui chhuaka kan pen chhuahna turah hian Lalpa chakna te, Lalpa thil tih theihna te, Lalpa ropui zia te hmu turin vawinia hian Mizoram tan Lalpa chu a takin a khawngaihna leh a thil tih theihna, a tanpuina leh a malsawmna chu kan au tak meuh a ni tih hi kan sawi ni se kan hla te hian a lo sawi zel a, tunah kum sang tam a lo ral hnuah Kohhran thar te kal dan tur Lal Pathianin a rawn puang a, hmun tlawm ber a thlang leh ta tih kha vawi hnih i sai la, kan thei ang tawkin Lalpa fak leh chawimawi nan a duh leh a thei zawng zawng kan lam dawn nia. Awle, vawiin nia helaia nun hlun zirna sikul hmasa ber hawngtu, hmangaih ram kawng hawngtu ni bawk kan pa khuang tawh a, sul hnu a vah vaihna ram chhui turin kan kal a ni. He hun hmang thei a, ka nunna te Lalpan min zuahsak avang khan ka lawm em em a. Hallelujah Amen Lalpa chu fakin awm rawh se Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa i sul hnu thang thar te hian kan rawn chhui zel dawn khawvel min hmuh a ho leng i nei chhuak turin i kan nun leh i kan thlarau te i theih tawp a Lalpa hnena tanpuina dil chungin i nun he heu mai mai nei lo a i kan hla chuan i Jericho khawpuiah khan ti hian a ti a, Lalhnam thlan ten thuthlung bawm zawn se, Lungngaihna leh buaina karah leng mah ila hnehna puan thianghlim kan zar ngei dawn nia tia kan thinlung chhunga Lalpa thu kha vawn nun theuh tum ila hmangaih ram kawng hawngtu hi tam tak chuan zing hun hmangtu nula la naupang deuh pawn kan hre lo a. Pakhuang tuah kha hmangaih ram kawng hawngtu nunhlun zirna sikul hawngtu hmasa ber a ni a. Chuan star ropui hi chu kawng a hawn sa a map a far lawng nen inchi nen teh vek tu kan kalna tur teh chhuak vek tu a ni a. Chuan hruaitu ropui khan chu an kawng hawn an kawng siamah chuan min hruai ta char char a, tunah hian an taksain min awmpui tawh lo mahse an thlarauin min awmpui reng a ni tih hi hria ila, thlarau thianghlim hunah kan ding a, thlarau thianghlim huna kan din chuan kan nun leh taksa hi kawng engkimah kan kalna hmun apiangah fimkhur theuh turin leh awm mek te kan theih ang tawk a, zawm dik zel turin helaia kal zawng zawng te ka insawm ni teh se. Aw kan sawi ang khan hun rei khawiah mah kan hmang hman dawn lo a, vawiinniah hian khaw engzat nge kan pan hman dawn a hriat lo a, kan hman tawk tawk kan tur a chhuak kan ni a, chulai chuan helai lam chhip hmun kan rawn thleng a kan bul tanna kan sawi lan leh duh lawk chu. Lamchhip khaw mipui zawng zawng te pawh Lalpa hmangaihna huang chhungah Lalpa enkawl, Lalpa hruai zel ni tura duhsakna hmangaihna kan rawn hlan cheu ni tih kha kan sawi duh a. Tun hunah hian kan rin phak bak, kan beisei phak bakin he kan Mizoram khaw hrang hrang te zingah pawh, Hun hnununga Lalpa thuthunna a lo vah vaihna kan kan chhui lehnaah hian Lalpa miten Lamchhip khaw mipui zawng zawng te hmangaih leh duhsak takin chatuan eng huang chhunga Lalpa hruai ni turin i duhsakna kan rawn hlan ni sela chuan kan ban nan Lal rorelna thar thlengtu chu tunah thleng tan. Khawvel ram tin hmun tinah a thleng zel dawn tih kha kan sang a, kan chak zuah kan tawngtai rual nghal dawn nia. Chuan i a hnukhar tur khan kan upa aw Pu Lalthanpuia inring mai rawh se aw. zel tura i tanpuina chhan hian kan Pathian ropui hnenah kan han dil e. Amen. Amen. Ka tap ruai ruai thin i tlang tluanin Chuapui leh vau an lo vul leh ta si a, chhun zawl pa lunglen a sei rawng rawng ti a Lalpa thu an lo vah vaihpuina an tana chhun leh zan pawh a dan chuan thei lohna hmunah chuan i hmangaih Zoram tan i thu lo thluna ngei chu mahni induh tawk lo chung leh mite pawn an duh khawp lo em em thin te hian kan rawn tlangaupui ve tan det det e. Lalpa Pathian hian khawvel ram changkang leh fingte aia Zoram zingte hriatna tlem leh mawlmang zawk te hnena a chatuan thu kan mihring beng ngei pawhina hriat harsa lo tura thu a lo thlung hi kan va ni hlawh em? Chu a thuthlung chu lawmin hlima amah fak lo thei kan ni si lo. A sang mawlh lo kan fin leh thiamna tling lo mah se kan aw leh ban te min siamtu fak nan kan rawn hmang ve. Ṭhiak khaw nuam, khaw fel leh hawihhawm te, inkhua min hman tirtu te in va fak awm si em? Hun hnuhnung Lalhruai te kan lawm e, hmangaihna leh duhsakna kan hlan a che u. Aw, keini chu Lalruat chhuan thar lo chhang zel te chu vawinia hian hruaitute sul hnuchhuiin nuam sa takin kan kal a, hetiang Anni chuan keiin zan thim an lo khek e hmelma ten tih ang khan ruah sur karah riahna mumal pawh nei lovin hah leh chauh pawh sawi thei lovin an kal a ni a. Vawinia hian ngui tur enge chau mai tur kan la ni lo deuh em aw ka inti. Chuvangin. Lalpa fak leh chawi mawi tur hian tih tak zet i thuang u tih kha kan insawm hmasa a. Chuan aw, kan kalna tur hmun hnihna hriak khua hei anmahni khawtlang te pawh hriat tir lawk a ni a. Vawiinniah hian Lalruat chhuan thar, Lalram kawngpui zawhtu te, Lalpa Kohhran thar ten, Hmangaih ram hawngtu, nun hlun zirna sikul min hawn saktu, kan pa khuangtuah an vahvaihna sul hnu chhuiin kan kal a ni a, tah chuan hun nununga Lalpan lei mihringte zinga chi thar leh hnam thar a din chhuah tur te, mihringte theihna ni lo Lalpa chakna hmanga Lalpan enkawl min tumna khawvel mihring zinga Lalvo bik, Lalpa hmangaihna changtu kan Mizoram chhungah hian Lalpan a hmangaihna hmangin a tua te pawh hun hnunungah hian chatuan number chatuan eng huang chhungah min ko dawn a, Lalpan mihring hi malsawm a tum a ni ber lo va, a thu zawk hi Lalpan mal a sawm thin avangin Lalpa thu chu lei mihring ten hun nunungah hian a tak chantir turin Lalpa eng chatuan eng chu Lalpan keimahni nen inchhunzawm a tum tlat avangin chumi huang chhungah chuan engkim pai mahni tan, chhungkaw tan, khawtlang tan, he kan Mizoram tan, Lalpa leh a ram tan, khawvel zawng zawng tan, a thil siam zawng zawng tana kan thinlung leh ngaihtuahna leh kan chezia, kan tawngkam, kan thiltih dan, kan nun hi Lalpa duhdana hmang turin vawinia he hun hmangtute leh He hun lo thlirtute zawng zawng kan insawm ni sela, Lalpan kan za vaiin min hmangaih a ni, min duh a ni, min au a ni tih hi hre tlang ila tih kha kan sawi hmasa a ni. Aw kan program hman dan tur. Hmangaih ram hawngtu, nun hlun zirna sikul hawngtu, Pu Khuang tuah vahvaihna, sal number chhui chhuahna program, hunserh, tanna tawngtai, Upa Sangmawia, thusawi turin Upa PC Laibata, hla, khawvelah hun danglam tinreng a thleng zel a, vawi hnih, thusawi turin military atangin. Hla Lal dan thar lal hun ruat lo thleng chuan chumi zawhah tawngtai rualna chu chu kan hun hman dan tur ni se aw tawngtai turin Upa Sangmawia lo sawm ang. Pathian hmai lo inhlan ang u. Lalpa, chu nung ber kan Pathian ropui vawinia hian Lalpa nangma mi hriat, nangma hriak thih te, kan la lam chuang chu Lalpa kan chhui mek a i mite hian tunlaiah chuan tih fel lo leh tih dik lo pawh kan nei mai thei a, ngaihdamna kan dil hmasa a ni. Lalpa, Liankawl zelna hnuaiah hian i mite awm hi kan duh a, keimahnia chakna reng tih theih reng kan nei lo. Chuvangin i tanpuina ropui tak mai kan chunga lo thleng zel turin kan Pathian ropui i hnenah kan rawn dil a che. Kan ngaihtuahna te chu Lalpa i tana kan hlan zel chunga hun hmangtute zawng zawng hian thinlung thar nen Heng hun te hmang thar zel thei turin i khawngaihna te, i malsawmna te kan zavai a chungah thar a lo thleng turin kan Pathian ropui chungtui hnenah kan rawn dil a che. Amen. Awle, hei vawiinah helaiah hun kan hmang leh dawn a, ah kan tlin loh tehlul nen, Lalpa duhzawng kan hlap tehlul nen a khawngaihna tantu hi chu kan va ni chiang em, kan tling lo chung chung pawh heng hmun te hmang thei a min siamtu Pathian hi. A lam hawi ngawih ngawih tur kan ni. Thei em emin he thuthlung hian lo phur a ni. Chu cross number chhui chhuak turin vawiinah hian kan kal a ni. Motor a kan kal avang te hian kan lo hawi khum lutuk ang e, an ri thei lai hun he thuthlung min phurh suah sak tura an ri thei hun lai te kha vawiinah hian kan rilruah heng rawh se. Kan rilruah cross number awm zawh se, chumi lo chuan kan nih dan tur hi kan nun hian a phur chhuak lo ang tih a hlauhawm tak meuh meuh a. Chuvangin uluk takin kan vawiin ni te hi khawvel nena chawhpawlh nuai lovin Lalpa lam hawiin kan thinlung hlawm khatin kan insiam theuh tur a ni. A tul ang ang a awm turin Lalpa tan vawiin nia kan inpumpek thak tur a ni. Khua kan haw leh hunah pawh kan hawi pir phah thla rawk ang e. Hawi pir tur kan ni lo. An cross number kha phur chhuak turin nun tlawm thinlung thianghlim nei turin kan zavaiin kan inbuatsaih zawk dawn nia. Aw, zai ila, kan theih tawkin Lalpa fak leh chawi mawiin kan taksa te, kan awka te hmangin khawvelah hun danglam tinreng a thleng zel a tih kha vawi hnih an sa leh ang a, chumi zawh a thusawi turin military atangin lo ding dawn nia. Tawite kan sawi zel nga hei min hruaitu hmasa Pakhuanga a chanchin te a ra theih tuarna zawng zawng te khangah khan a chhui chhuah leh turin a mite leh ruatchhuan thar an tu leh An tute i ti a, khang kha kan lo kharkhawm thei hi. Pathianin hetiang kawng min hawn sak hi a ropui ka ti khawp mai a, a lawmawm ka ti bawk a ni. Hetiang hmu thei leh kal thei a Pathianin a keimah bik pawh min siam hi ka lawm tak zet a ni. Chuan hei, keini hi Samlukhaia awm kan ni a, Samlukhaia atang hian kan kal thin a, a dam lai hian kum sawm lek kal a ni. Ka nu leh ka pa hian min hruai ve thin a, chutah chuan hei lo chipah khan chaw kan fak thin a, chaw i fak ang an ti a. Chuan Ṭanpui pa kan pu kapa kha khang te kha pu aia te chung ho nen chuan a kal hmasa kan nia kan nu leh pa te. Pathianin hna rawn thawk zel a, a lo kal zel a, Lalpa hruaiin kan kal zel dawn, Lalpa ramtiam pan zelin hna a lo siam ang chiah kha. Kan tawng dik khan Vawinia chhuan thar te, an sul hnu, an hmun leh ram te fang chhuak tura kan kal thei hi a lawmawm ngawtin ka hria. Kan vai mai hian kan thinlung leh rilru ah khan kan kal dawn a, kan thinlung aiin kan haw lamah chuan hlawkpuina hman i tum theuh ang u. Aw, lei mihring te hian Lalpa in min pui loh chuan tih theih hi kan nei lo em em a. Lalpa atang lo chuan Lalpa thu pawh hi a tak kan chantir phak lo thin. Chuvangin awm mek tun hunah pawh hian Lalpa thu a tak chantir hi thil pawimawh em em mai a ni a, hun hmasa Pu Noa hunah chuan Noa lawng tuk rawh tui ka ti let dawn a ni a tih lai khan tam tak te rinna chuan chu Lalpa thu chu an ring zo lo va, Lalpa thu lawng tuk tur chu a tak an chantir lo va, tichuan hun a lo kal zel a. Chu Lalpa thu lo thleng chu kum za a lo thlin chuan Pu Noa chuan in ai an inhumhimna tura lawng tuk chu a lo zo ta a. Chutah chuan Lalpa thu chu a takin a lo thleng ta a. Chutah chuan a thu a tak chantir lo te tan chuan nunna tur a awm lo a, tui a lo let ta a. A chim sang zel a chim sang zel a, tih ngaihna a awm lo thih a ngai ta a ni. Chu ang bawk chuan tun hunah hian Lalpan hun hnuhnunga khawvel a tih danglamna hun turah hian Lalpa thu mahni awm hun theuhah a tak chantir turin Mizoram mipuite hi kan inchawm a ni. Lalpa thu chu Lalpan a enkawl dawn avangin Lalpa a humhim kan nih theih nan Kan taksa leh kan thlarau chhuak a nih theih nan Lalpa thu chu vawinia hian a tak i chantir ang u tih hi kan insawm duh a. Vawinia hian hei lam chhip atangin tunah thliak kan thleng a, kan la kal zel dawn a, mau buangah te tachhipah te kan la kal zel dawn a. Tah chuan vawinia hian helai thliak kan rawn thlen takah chuan Kan hotuten hriak khua mite, kan khawtlang hotute hnenah te hriattir lawkin tiang hian hun tha tak mai min hman tir a, hei park nuam takah Lalpa fak leh chawimawina hun te kan hmang thei a, hriak khua mipui zawng zawng hnenah hian nakin a lo thlir tur te zawng zawng chungah te pawh khan lawmthu kan sawi tel ni sela aw ban hla kan sa mai ang a, Laldan thar lal hun rual lo thleng chuan Leihring nun her lai her dang dawn tih kha vawihnih kan sang a, a zawh kan tawngtai leh dawn nia. Chuan kan tawngtaina hun serh hi a kharna hun hmang turin Upa Ringtea kan sawm ni se. Awle, lo tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian lo ti leh chiang kim ta Ente Lalpa. Hemi hi thawm te hian a nihna taka Lalpa tun kan hman tel kher tihna turin kan vawiin hun hman tur zawng zawngah pawh i malsawmna leh i tanpui ka thar zel chu ka Pathian ropui i hnenah ka han dil che. a ni. Aw, a remchan dan danin Mahdi buffet kha chaw kan ei anga chuan tuma'n bawlhhlawh siam loh reng reng tur, mahni bawlhhlawh siam zawng zawng kha mahni awmna motor ah theuh kan keng leh anga khaw pawnah paih vek tur a ni ang. Chuanthar mipuite'n fan an chak em em na hmun, Buang khawpui khawtlang hruaitute'n duhsakna leh phalna an pek hnua an khua ngei pawn lawm taka chibai Maubuang khua i lo thleng ta tia min lo lawmin kan tana min duhsakna feel zawl nuam tak chuan nghakhlel takin min lo hmuak a. Chu khua nuam leh Zulzam nuamah chuan Lalpa hmangaihna huang khat a cheng a, thinlung hmun khat pu za thei turin Lalpan a ropui nan mal min sawm ngei se kan van duh em? Chhuan thar tlang nuam lam atangin Lalpa Kohhran thar Lalruat chhuan thar ten Hruaitu ropui, hmangaih ram hawngtu, nunhlun zirna sikul hawngtu, Pu Khuang tuah kan hruaitu hmasa hun chan a lo thleng dawn a, tah chuan vawiin ni ah hian hun kal tawh a an Lalpa thuthlung avanga an lo vah vaih tawhna khua te chhui chhuakin Lalram kawngpui zawhtute helai mau buang kan lo thleng a, tah chuan kan Kohhran lama hruaitute leh helaia mau buang khuaa kan VC te, khawtlang hotute inbiakna atangin an hmun leh ram te phal taka hun serh tawi inkhawmna hun hman theihna hun min siamsak. Rem min tihsak hi a hmasain lawmthu kan sawi a ni. Chuan hei hun a lo kal zel a, keini hmangaih ram hawngtu ten hmangaih ram te nunhlun zirna sikul te an hawn Lalpa thu chu lei mihring te zingah a taka ringtute tan a taka chang thin a, chu chu a taka ringtu ni tura kan zirnaah tun hunah hian Lalram kawngpui zawhtute mai ni lo a, he kan Mizoram Lalpa thuchhunna hmunah hian Lalpa thu chu a tak chang thin a tak chu a taka zawm diktu ni turin helai Maubuang khua leh tuite leh Mizoram chhunga he hun lo thlirtute zawng zawng pawh Lalpa chu a tak a ni a, mihringte hian a tak kan thleng zo thin lo a, tun hun atanga hun lo kal leh turah hian Lalpa hmangaihna huang chhungah chuan hmangaihna huang khata cheng za a thinlung hmun khat pu a, Lalpa duhdana a misiam chhan kan luah dik theih nan kan vawiin hun hman te leh Lalpa thu te kan zavai atan mal min sawm sak se kan lawm ngawt ang Lalpa ropui nan tih kha thumah kan sawi ni se kan program tur kan chhiar ange. Hmangaih ram hawngtu, nunhlun zirna sikul hawngtu Pu Khuang Tuava vaihna cell number chhui chhuahna program hun serh tanna tawngtai Upa Lalthlanthanga thusawi turin Upa VL Rawna hla hun leh kumpui ni leh thla thusawi tur nu atangin hla Lalruatin chhuan thar ten nun thar kan hmang zel dawn. Tawngtai rualna aw kha zawng te kha kan hun hman dan tur a niang a, tawngtai turin Upa Lalthlana i lo sawm ang. Umm Lalpa hnenah i tawngtai ang aw. Lalpa Kan Pathian ropui leh thianghlim min hmangaihtu, i mite tana Lalpa kawng i siam. Chumi atana Lalpa he kan taksa hian chatuan number a zawm theihna tura Lalpa lei mihringte zinga Lalpa i mi hmante an sulhnu chhuin Lalpa vawiin nia kawngpui zawhtuten He Maubuang hmun hi kan rawn rap ta a ni a, heng kan kalna te hian Lalpa nangin min awmpuiin min kai huai zel la. Kan hma min hruaisa kan nung min dawlsak zel turin i khawngaih malsawmna i hnenah kan rawn dil nawn leh a che. Amen. Aw, field zawl zau nuam tak mai hei phai tual hnim awm bawk si a kan lam dawn a nia lawmawm khawp mai a. Lalpa fak leh chawimawi nan thinlung leh tih tak zetin Hun leh kumpui ni leh thla nuar dawn hnam tin tawnah tih kha an sang a, vawi hnih an sang a, chumi zawh thusawi turin nu atangin lo ding dawn nia. Vawiinah helai hmunah Maubuangah kan hruaitu hmasa te hmangaih ram hawngtu vahvaina hmun a zan riahna hmun ah Lalruat chhuan thar te a hrinchhuah ten hun kan han hmang a, a lawmawm a, a ropui a, thusawi teuh ka tum hran lem lo a, amaherawhchu kawngpui zawhtutena awm mek tun zel kan luah dik a, a tul lo chhuak kan tih tur kan tih dik kha kan bat a ni tih kan hriat a pawimawh a. Pathian thlarau ina min chen chil theihna turin keimahnia kan dik lohna te kan fel lohna te in enfiah a, inseng ruak a, kan rilru leh kan ngaihtuah a, Pathian thlarau kan neih theih ngei ngeina tura keimahnia kan dik lohna zawng zawng kha inseng ruak turin kan insawm ni sela, chu chu ka sawi thei tawk ni mai sela, hei i nichina ka thianpa bula kan sawi ang khan Pu Khuanga i helai hmuna a zan riahna hmun chu khulai. I khaw hmawr lungsai kan tih in chhak ta ber chhak kawng kual kawng chhak balna hmun khu khulai bawr khu ka puina a sawi dan chu a nia khulaiah khuan chul thlam a awm a chulai hmun a riak chu a ni tih kha kan hriat an sawi lang ve mai mai nih chu. Aw Pu Rona te khaw hlui a nia kan awm mek na hi Maubuang khua hi chuan nu lam atang khan lo ding ve nghal mai teh u. Aw vawiin ah hian hei min hruaitu hmasa te anmahni kal tlanga Lalpana thu a sawina te kan fang mek a, tunah hian hei lam chhipah kan rawn kal a, thiakah kan rawn kal tawh bawk a, chuan helaiah Maubuang khua kan rawn kal leh a, heng te hi a sawi hnu vek a ni a, anmahniah an mihring te kal tlanga Lalpan aw a chhuah chu a thi dawn si lo va, a nung zel dawn a ni tih kan hriat hian kan lawm a, kawngpui zawhtute hi Lalpan min la hruai zel a. Takin kan tawpna hun tur an sawi te chu thui tak kan pel tawh a ni. Nimahsela Lalpan hei khawngaihna zarah a mite min hruai zel a, anmahnia Lalpan thu a sawi chu vawiin ni thleng hian an hrinchhuah ten an sawi hnu kan rawn chhui ve a ni a. Kan kalkawnga kan tih ngei ngei tur atana pawimawh em em min zirtir tam ber chu taimakna, rinawmna, dikna, hmangaihna he thu hi vawngnung tura tih te kan ni a. Lalpana helai hmuna min hruaitute hahchawlh nana a lo hman tawh te pawh an zavaia chungah Lalpa kaihhruaina thar zel dawng turin duhsakna kan hlan ni rawh se. Chu chu ka sawi theih tawk ni mai rawh se. Aw hla pakhat kan sa leng a, Lalpa atang lo chuan mihring te nun hi engti zawng mahin a famkim thei lo a, Lalpan hriselna te, damna te, hlimna leh lawmna te min pek chuan a nuam a, a hlimawm thin. Kawng tinrengah Lalpa kan mamawh a, chuvangin kan hun chan mek zel leh chan leh zel turah Lalpa a taka zawm ngheh tum tlattu nun nei theuh turin kan insawm ni se. Lalruatin chhuan thar ten nun thar kan hmang zel dawn tih kha kan saleng a, vawi hnih chuan kan tawngtai anga tawngtai hnukha turin nu lam atangin Lalchami lo inring rawh se. Ule. Kan Lalpa leh kan Pathian min hmangaihtu. He ram chhenchhe meng mai lah hian Lalpa i thu tak chu puang chhuak tura Lalpa ram thar mawi dingtu te chu Lalpa mitin te lei mihring ten an lo hriat ve theihna tur zawk atana Lalpa kan thih thei awm chhun vawiin ni a tlawm tak tena Lalpa helai hun a Hun kan hman hi malsmin sawm a, Lalpa nangin a ti leh zel theih tur atana Lalpa chakna thar a min thuam tlat turin i khawngaihna ka Pathian ropui hnenah kan rawn dil che. Amen. Arangin kan vai e thlang hnawmah, zan mu pawh chhing lo a zokai buk thlamah, chhandamtu Lalpa i hming vangin. Tia Lalpa thu an lo vah vaihpuiin a, mite hriat thiam loh thu anmahni a lo thleng si tih avanga mite thlamah zan an lo riah tawhna thinah ngei chuan min siamtu auhna hunte chu kan lo hmang thei ta. Lalpa, he kumah hian kan tan zah ngai la, i mite min kalsan lu suh aw. Thusawina leh tawngtaina chauh hmang mai ila chuan nu lam atang khan Pi Thang Ropui kha a awm a kal ve em? Thleng a nu. Aw. Anin tawngtaina han hmang sela chuan i upa atangin Pasang hnuna thu tawi sawi turin kan sawm ang a. Aw chuan. Pasal nuna han ding hmasa sela, thu sawi anga chu Mizoah i thang ropui a tawngtai anga tawngtai rual lovin i chu chu kan duh tawk mai dawn nia, helai hmun bikah chuan le upa sang hnuna lo sawm ang. Aw. Vawinia kan kal dan hi keimah tak phei chuan ka lunglen thlak ka ti a, hruaitu hmasa te lo vah vaihna kawngpui zawh tu tena hetia an sul hnu kan han chhui hi nizan atang pawn kan ngaihtuah khan ka lung hi a leng ang reng riau a, an hruaitu te lo re theih dan te. Chiang takin kan hre lo na a, an an kan upa tena an lo sawi thin tawh danah hung khawthlang lama an kalna te pawh riahna mumal nei loin a rengin kan vai a thlang hnawmah zanmu pawh a chhing lo hetiang khan zanmu pawh a chhing hlei thei lo na hmunah te An riak a, chuan hei tun hnuah hun danglam hun ki inthlak kan thleng a, ni danga kan tih ngai loh vawinia a hun chan a thih champha kan hman hma a, an an fan ram kan han Fang let thei thei te hi Kohhran mipui te pawh ina kan thinlung taka kan vei a, keimahni ah pawh hmasawn phah nana hmang theuh turin ka insawm ni teh se. Aw, rilaiin kan sawt a har khawp mai a, helai hmunah chuan kan duh tawk mai ang a, tawngtaina a hnuh a hun kharna tawngtai hmang turin Nu lam atangin thang ropui sawm ang. Pathian hnenah i tawngtai ang. Thim a awm, eng a min hruai chhuah leh tu kan Pathian ropui kan tan hian i va tha em, i va han tawk tak em. Vawiinah pawh hian Lalpa kan Pathian Hun thim rapthlak tak mai lo tawhna te Lalpa, in hnung chu in ti hian kan lo kal e Lalpa, tling lo tak ni mai la Lalpa kan Pathian, khawngaih takin nangin kan thil tih that awm chhun te nangin mal min sawm kan duh a, chetsualna tam tak awm karah leh Lalpa, Nanna san san awm karah nangin min vengin min awmpui a, Keimah keimahni inchhung ngei mai chu Lalpa dam tlang taka kan thlen leh theuh theihna tura i khawngaihna leh i tanpuina thar zel chu ka Pathian ropui i hnenah kan rawn dil e. Amen. Tu khua in nge mi hnawksak buaina siamtu nia kan hriat chu khua leh tui tha ah chhiar bik ang le tiraw? Ni e, a thuthlung phur hi mihring zawng zawng te hmuh leh hriat awlsam, pawm nuam leh paih hahdam a ni vek thin si lo. Khua tin thin hrik nih ngawt zawng an thlang bik lawng e. Duh thlang thei ni se, hlimawm leh hahdam kawng awlsam chu an thlang ve ngei awm sia. Ama chak zawng leh duh dan te chu vui liamin Amah thlangtu tan mite leh ama duh dan thiat sawmin mite hmuh a mawi lo leh zahpui awm pawh ni se, a hnena thu thlungtu tan sawi tam hling phiar chu a phur ta zawk a.